mun sang atanga video min an sak thin tu te chunga lom thu ka soya in zawa in von lo chi bai kabuk le avat chawani voin chu lo lama hun kamang ve to thung dona voin lama ka chet ve la sang te kan clear ho le tura ngai ta ila he chanela hian thingtlang om kan ni a thingtlang pa hun man dan thingtlang pa chame zon dan sang le lo lama hun ka man dan te he chanela hian ka upload thina channel hi in ngai not zong ani chuan lo subscribe ve turin ka som chewa video munom in ki zong ani chuan like le comment in do nu chia ve thau bok do nia o helama lo kan nei kum danga chuan helai a hian thangte kan to thina kumin chu hei thlamte aom ta boka thangte aom ta lo ni lo nei tu nu aoma ni chin khan min tilang ve don lo mi atia kan tilang ani hei an thlang ve do chen yang hei tuite po hi kan in sak tura ngai la na te po hi hodona thlai tel nan an ti te po ni mai theya thlai la tur tan chuan ni sat de ulai ruwa tuitlak ma lakin thlai na adar lo dewa chuan bu an ching lo ni in alanga vai mim le thlai chi sang an chinga lo lam fe po anuam chhotan viau to mai lo nei tu tan chuan heng bu to mu tur om te thlai thar lak tur om te hi kan nun ti hlim tu kan nun ti nuam tu ani a kum tira mau mun a then chuan thing mun te kan var boka thlawma siam hi kan kum tin ei zon na ani ve mai a kum tin lo siamin hun kan hmang thina march khalai li vela sarkar thu chuakin lo kan hala tiang chuan kang awara thlai chi te kan fe chhuah puya thlai chi te tuin hun kan hmanga nisan sa hnuaya than tui far zoin hun kan hmang thina tuna zun thla alo nia kan thlai thar tam zawk te lai theilo ma sela heng vai mim te po hi khale chuan an ei tlak vek to dona heng bu to mel te thlai thar mel mu tur a om ringot po hi ha taka tha tho tu lo nei tu tan chuan thla khata sum tam tak la lut te angin poisa lama in to del lo mai la kan nun a hlima kan nun anuam veng mai ni lo khatna lo ma saber kan kaltel chia helai lo hi umuana te unui te lo ani a hei an mi chu an kut hi atak thei dewa ram leilungin a zirwang te po ani tho mai a
อันคลายหมู่ฮิอันรวมไม่นี่ดิ่งลำปังฮิก็เป็นนาตูร์กันเหล่ากงอันนี้อุ่นวิตาทามะกันแป้งจัวยังทามบุลาจามเจ้าปังปาร์เตโจเตไม่บาลปังปาร์เตเอาจวนอาเจ้ารุ่ยเจลเฮียนก็ใช่ไหมทีนะจูบางทีตาทามกลากิลันมาสักโจกะอันเราอันจามเจ้าปกติละอันเราพัลสักขบไหมทามบุลเวละกับพุ่นเวดอนนี่ฮีอุโมงค์แต่เราอันนี้อันทามโปอันรวมครบไหมกันเป้งเราไหมยังมองจ้างยินกันชุกังคู่กันเราอันนี้ฟาดระโปทามบุละบุอพุนนี่อินหลังให้มีสุขลักเสียละเวลาปังฮีทายมุนตัวอันนี้จู่ๆกระทบไฟเฮลัยทายมุนตัวเท้าไฟหุ่นกำมันแมกลายเฮียนกระปาโปบุพุนินบวยเวเวียวบกันนี่จูนขลาจนุลำอันนี้จูนขลากันมังรัลเวลดอนตาเร่งมายจูนขาฮีบุพุนหุ่นไล่งังอันนี้จูนขาอัปเปิลโตฮิจวนอัฐตัวอังเฮียนอัฐตัวเหล่านี้เทปนันเสียอย่างเฮียนคุไลรวมทาเวลคูอัตโตทาเวเดวมออัตโตทาจวลบีก็คุไลทั้งรวมไลคูจุไลเวลมีเตเละเล่มาอัตโตบิดเดวนะเตเละอัตโตคอมนะเดวเดค่ะอย่างเฮียนอปดเทนะบุเจ้าเล่มาอัตโตเดวนะโอ้บุบิขาดเดวนะอ่างเตข้างค่ะพุนเซลนี่แห่งบุพุนเฮาฮีเซปเทมเบอร์ค่ะง่ายแค่รังเอ็มป้าอัฐเมลมุตูรินอินทิเงไอเสียมังง่ายแค่เราตัวน่ะจูนจุไลถ้าตบแล้วมาได้จนเวทต่อท่งจุไลถ้าจดนู่นแล้วมาจวนแห่ง
tuna abu phun lai mek te po hi ni sela abu phun phau hrim hi phun ti an hriat to don lo ni helai ram leilung hi bu ho hian an ngei don lo em kan hri lova tuna ri chuan a heng mel mu tur a om ringot po hi nun hi atilim ve veng maya kum top lama hian enge kan an chhun zom zel don kan hrelawa kum top hunin a hril dona soi thai kan nei tlem khop mai tuna tan chuan zel din ti vel mai alani ri e chuan hei vai mim thenkhat chu an par to a kom pua pakhat a awma kan en hnai lo mai ang tuna hian kan lo monga ka om meka ka thlang lokhu ri ani a chuan helai min tla sop helai vel hi beloi chin na tur ani a kan thlo fai lenga chuan soile soinu bu to po mu anuam viau to ni beloi mun po a zau lem lo boka ka thlo zo le ta beloi ero bul hni bak mu tur a awm meu lo ani vawa kalutan tak to don ani
he thil hi i voi khat hmu na ani em comment lama mino hril dawn ni a hming i hriat phei chuan mino hril ula kalawm hle ang wawa mautuai zongin hun kala hmang mek zela mautuai alavang khop maya rotuai nal tuai le mau tak tuai ka bai sei dewa hei hi tarpilu ania heng hi hmuh tur a awm ve leh zeu zeu thina karam chhuatna velah hian tuntum chu kalo record ani ngal sang an tam khop mai hei zo hi aliana kala dona hei chu fur ruah tui tam tak tak lai ang ani to hei lo lian to khop mai
kan bu po atau tho fiau e heng ho zong hi ka hmu a ate deuh phei chu la duila lak tur a awm nual a voi khat ei ka hmu kha chuan ka duh tawk mai a kan voi khat ei zan chu ni voi khatah chuan kan ei seng lo hialang chuan hei he laiah hian zam zo pangpar phun tur kala nei a thlam bul velah hian ka phun dawn ani kol purun a thing a sa a unu i hian a kol purun pawh hei an ar tawh khawp mai thlam kawngka chu kan hawng tawh lo mai dawn ani mawng changin ka chho ang thlam sakah hian vaimim a ching khat veka bekang hmun tura a rua hman te pawh ani mai thei ni hei a vaimim thenkhat chuan kawm an lo paw tawh a tutum video atan chuan kan duh tawk leh phawt anga he channel ah hian ka hun hman dan hrang hrang video ka lo upload chho thin dawn a kar khatah video pakhat tal lo dah ka tum thin dawn a in ngeinat zawk ani chuan he channel hi in lo subscribe ve theuh dawn nia aw next video ah ka in hmu leh theuh dawn nia